Thian le khabuthiang himi lo chiaram korin khuami te hne na tilko pole le khathon bung som pahni na tharau thilpek in unaw te u tharau lam thilpek thu te chu in hriat lo ka du lo ve gentel te in ni lai khan eng ti zia po a an hruai chu ang apiang khan khang milim onei lo te lama khan hruai bovin in omti in hria e chu wangin man pathian tharawa thu suin iswa chu an chedong ani an tingai lo in tu man tharau thiang hlima chau lo chuan iswa chulalpa ani an ti thei ngai lo ti ka hriat ti ra cheu in hilpek sang awma tharau ero chu mun khat ani rongbol dan sang po oma nima silalalpa chu mun khat ani na thodan sang po oma pathian ero chu mun khat ani mi zong engkim thok tu chu nima sila sotla na turin tharau hriati na chu mitin hena pek thewani mi pakhat hena tharawa chuan fin na thu pek ani a midang hena chu tharau vek thu chuan hriat na thu pek ani a in midang hena chu tharau veka chuan rin na pek ani a midang hena tharau mun khata chuan idam theina thil pek te pek ani a midang hena thil mak i theina te pek ani a midang hena thusil theina pek ani a midang hena tharau te hriat dik theina pek ani a in midang hena tong chi sanga thusoi theina te pek ani a midang hena tong hriat lo te silfia theina pek ani si a nima sila chung zong chu tharau mun khat vek chuan mitin hena adu angze la sem thavin athok thin taksa pum khata peng sang taksa hi pum khat ani a peng tam tak aneya taksa peng zong chu tamma sila taksa pum khat ani si a Krista chu tiang pok chu ani kan zain juda te emo greek te emo boy lo emo taksa pum khata om turin tharau pakhat chawa baptisin kan om theu si a tharau pum khat chuan min in ir theu boka taksa hi peng khat chau ani silawa peng tam tak ani zo ke pha hian put kani lo awang in taksa a til kani lo ve ti sila chumi awang chuan taksa a til lo ani chuang lo ve in beng hian mit kani lo awang in taksa a til kani lo ve ti sila chumi awang chuan taksa a til lo ani chuang lo ve taksa pum pui hi mit nivek sila rishia na chukhoya nge awmang apum puin rishia na nivek sila rim shia na chukhoya nge awmang nima sila pathian in pen tin reng te hi taksa hian adun apia nga omtir theu to ani chuti chuan chung zong chu peng khat chau ni sila taksa hi khoya nge awmang amaro chu peng tam tak ani zoka nima sila taksa pum khat chau ani si a in mithian kutne na inga ma kadu lowache ati theilo lu po hian ke pha te hne na inga ma kadu lo wache aba kadu lo wache u ati thei bok hek lo ani chuti a hnekin taksa peng chak om lo zoka langti hi an poimo zo pe emani ti chuan taksa peng choi moi tlang lo zoka kan ruat thin te hi chung ngei chu kan choi moi na sa zok thin chu ti chuan kan peng moi lo te hian moi na sa zok kan hu thin kan peng moi te ero hi chuan chu tianga ti an ngai lo taksa hian in then na reng om lova a peng te hian in ang taka an in boy pui ton theu zok na turin pathian in moi na nei lo peng chu choi moi na sa zokin taksa hi arem khom ani zok chuti chuan peng khatin atwar chuan peng zong in an tuar pui thin peng khat choi moya a om chuan peng zong in an lom pui thin chuti chuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a peng te in ni theu boka in pathian in then khat chu ko san ho zinga ada
apakhat na chuan tirkok te apahni na chuan thusil tu te apathum na chuan zirtir tu te ada a chumi hnuwa chuan thil mak ti te oma chumi hnuwa chuan ti dam theina thil pek te tran puin theina thil pek te ro rel thiam na thil pek te tong chi hrang hranga thu soi theina thil pek te chu a om le a an za in tirkok an ni vek emni an za in thusil tu an ni vek emni an za in zirtir tu an ni vek emni an za in thil mak ti tu an ni vek emni an za in ti dam theina thil pek te an nei vek emni an za in tong hriat lok te in thu an soi vek emni an za in thu an hrilfia vek emni thil pek ro pui ber te chu chak hle zok ro u in kong thale zual ka en tir ton a che u atu thiang hlim lalpan kan tan mal som ro se amen